kamala laga ron soi te kha an soi chha ka ti bia wa ma se component za tak kha ni ron soi dan kal manga khanin Korean an du zong te han ron soya englo Korea ra ma hianin zu an khap lo wang hian zu in an tam em wa kan sia nya Korean te chu an te chu kan du ve me an mel lan dana te an mel cha an fun te lo na la an in chei dan chu an kan du lut tuk ma se an zu in dan zong a chang ke chan an ka du mia lo a sam po chmo an Korea an du te kha inon tirngo ta Korea ra ma an crime rate sang zia te lo shem a za che chu lo she lo me the ma se Mizoram ma hi chu na sang nge nge thi chu kan sia chuanin mo Thinrim na chungchang te kha anon soya enge zu ni lavin thinrim na hian mi ati thlabar dia mi ti thlabar tu chumo thinrim na chu ni mo me ma se thinrim na chok chuak tu chu waisen na hi ni a waisen a po hen waisen hey waisen kan tia mol de wa han waisen ang chi hin omani chu shem khatia ang mol de waisen kan ti hi chok chuak tu zu in zurui mol zu hey zurui dan thiam lau nu hey nu pui fanau det jelek ang chi hi ania hetiang hi a thalo ema chu chuan zu in hianin thinrim na hi a chok chuang nge zu in lo lai zaidam han kam nam deuh nuwa han deuh phut ang chi thein om ve thil ni chu ani boka chuanin aron soile pakhata khanin aron soidan kal manga khanin makkati deuh chu enge hei wine kan ti tele enge ha theimang sunlu manga an han siam velte an han soi khan khatyang khanin alcohol percentage omlo ang zia jang khanon soya hetiang hian alcohol percentage ti lo sha se alcohol percentage alcohol a chu chuanin mishing taksa ti se thei tho tho chuanin hetia ang zu te naw ina rui cha thla me ka shelo in lo ti poni me thei nya in lo shelo poni me thei ma se ke chuang ka sia mishing taksa hi kan shisel danin ang lova kan taksa hianin zu hi kan lak lu danin ang lo chutiang bok chuanin zu tlem te no khatlek ina cha thlangal thei te pon om ti kan lo shedon nya